Tukṭhuan ei khamah Khiangtlang tlangvalte pawh haw turin Lalmualah chuan an pungkhawm ṭan a. Vanneihthlak takin indona avanga thi leh hliam zingah Khiangtlang tlangval an tel ve lo hlauh a. Zarkawn lamin a theih chin chinah an hmakhalh zel avangte pawh a ni mahna. Khiangtlang tlangvalte pawh an lawm hle a ni. An thiante pawn lama an zik mur mur laiin Lal inchhungah chuan Lal Savunga chuan, Hei, chelh kan tum viau cheu a, mahse min hnial zel mai si a, la inthlahlel tak chungin kan inthlah a ngai dawn chu ni mai a, engtik nge in rawn zin leh thei ang? a ti a. Thawmvunga zawk chuan lo chhangin, Kan kar hi a hla riau mai a, remchang hmasa berah kan lo zin leh dawn nia. Tia a lo chhan chuan Lal bawk chuan, A rang thei ang berin in rawn zin leh dawn nia. Silai lah chu in hawn duh der lo chu nia. In Lal hnenah chuan inthlahrunna tur a awm lo thu han sawi ula, in rawn lam hreh dawn lo nia. A lo tih leh hnu chuan an inthen ta a. Khiangtlang tlangval te chu muang chang lovin an kal nghal vang vang a, hnehna changa haw an nih bakah mahni khaw lam pan an ni bawk a, an thawm a thain an chin a hriat hle a ni. Midangte hma lama an kal vek hnu chuan an hnudawlah pasaltha Thawmvunga leh Chhuathanga chu tangin an titi pah siam siam a. Thawmvunga chuan Chhuathanga hnenah chuan, Thanga, Ngai lo lamah ngai lo la. Tunah chuan Khiangtlang tlangval te zingah chuan rinrawl ber ti ngam i ni tawh a. Nangmah puala silai i nei lo hi chu thil nih phung tur a ni lo deuh i ti lo maw? a ti a. Chhuathanga chuan a ni ngawt mai. Amaherawh chu han ngaihtuah la. Kan dinhmun hi hetiang mai hi kan ni a. Silai neih hi keini ang tan chuan a har em a ni. A ti a. Thawmvunga chuan Ral do pawn in ram mu fo tawh anga, hmelma te silai han khawm sak pawh in nei anga, kan lal ka demna lam ni lo se, ka sawi tak ang khan a tlangval te zinga a hma theh ber i ni a, silai a hlan lo che hi chu a mak ka ti ru deuh, i nei lo tih a hre reng awm si a, a ti a. Midangin an tawng an hre pha lem lo bawk a, an rilru dik tak an sawi dun a ni. Chhuathanga chuan Ram mu fo nang aw, kan khua hi kan van nei a, kum sawm chuang mah niang. Run hi kan tawk hauh lo va. Aingen ho nena kan indo kha kei tak phei chu ral beia ka tel vawi khatna a ni nghe nghe a. A tih lai chuan Thawmvunga chuan lo pawt chatin, Chuti maw? Vawi khat ral beihna si ah chuan i rin tlakin i ral rel a va fel si ve. A lo ti chu Chhuathanga chuan, Mai mai a, engmah tih pawh ka nei lo kha. Dam hi han hau ila, silai neih hun te chu a la her chhuak ve mahna. Pahranga silai hi lungawi takin hawl chawt rih phawt mai ang, a ti a. Thawmvunga chuan, Ni e, silai hi chu i neih ngei a ngai a ni. Chempui ringawt hi zawng sa leh ral bawhpui nan chuan a sit awmna chen a awm tlat a ni. A lo ti ve leh a, chutah Chhuathanga chuan, A nih thil ka zawt ve thung ang che aw. A ti a, Thawmvunga chuan lu a lo bu nghat nghat a. Chhuathanga chuan, Kan khua a in rawn pem tir a, ka hmuh phat che atanga tun thleng hian i hmel hi a daihlim riau ka ti thin a. Thup tumin hlim hmel in pu lui viau thin takna a, eng emaw lungkham hi chu i nei a ni tih ka hria a ni. Ka hriat chi te a awm chuan zep lovin min hrilh teh. Tiin hun rei tak a ta Pasalṭha Thawmvunga hmel a dik lo awm nia a hriat chu a chhan a zawt ta nge nge a. Thawmvunga chuan, Engmah chutiang a awm lo, i ngaihbel laklawh mai mai a nih kha. Tiin a lo chhang na, Chhuathanga'n ngaihbel avang ngawt chu ni tawh lo ve. Amaherawh chu ka hriat ṭul i tih lem loh chuan hriat ṭalh ka tum hran lo va nia. Nui sang chuan a ti a. Thawmvunga chuan Chhuathanga thil chik zia leh a kum a la naupan tehlul nen A rualpuite aia a danglam bikna chu a hmu chiangin a hre tam tial tial mai. Chutah aw han thian kharh kharhin Thawmvunga chuan, Tak tak a, kan tun hma hun avang khan ka ngaihtuahna hi ka lo kawm leh thin a. A tih chuan Chhuathanga chuan, Eng thil nge ni? a lo ti vat a. Thawmvunga chuan, Thingherh khua an nih thu leh a ram vah hlana run an nih dan zawng zawng te chu a sawi fai ta vek a, a tawp khar nan chuan hetia kan rawn inben bel tak hnu hian rawl ralin ka nu leh pa phuba la turin ka kal mai dawn em mawni aw ka ti thin a, a ti a. Chhuathanga chuan Thawmvunga thusawi chu lo ngaihtuah zuiin a ngawi rauh rauh a. Chutah, Inkhawruntu chu khawi khua nge i la hre thei em? A ti a, Thawmvunga chuan, Ka hnuk chani thleng pawn ka theihnghilh tawh lovang. Kan khua thingher atanga ni hnih kal Pialtleng khua ngei an ni, a ti a. Chhuathanga chuan Pasaltha Thawmvunga hmel chu a lo en ran a. Thinrimna leh lungchhiatna Thawmvunga hmela inlan chhawk zut chu a hmuh hmaih lo. Chutah Thawmvunga hnenah chuan, Tunah chuan i mal tan ka rem ti tawh lovang. Fimkhur taka kan chet loh chuan kan lallungte kan ti awi lo thei a. Khua leh khaw inhmelmakna thlen thei a nih avangin fim taka ngaihtuahna kan sen a tul a ni, a ti a, Thawmvunga chuan, Chuvang alawm ngawih kal a chuh ni. I sawi ang khan remruatna tha zawk nen hun remchang tha a inher mai ang, a lo ti ve a. Tichuan la titi chung zelin an thiante chu an um zel a. Tunah chuan zanlai ar khuan hun vel a ni ta. Kha a rawn khuang nghal al al mai. Khiangtlang tlangval ho pawn an khaw kawt chhuah thleng tawhin an vai bel te zuin an thu ha chawl a. Tlangval pakhat chuan, Hnehna chang kan ni tho va, hla do cham hi a tul ang em? Fiamthu deuha a tih chuan Thawmvunga chuan, Tul lo ni rih phawt mai rawh se. A theih dan dan khan muthilh tum ula, naktuk khawvarah khua chu kan lut law law mai dawn nia. Kan chhungte kaihthawh buai zawng chhungte mah ni se a inthlahrun awm em mai. A lo ti a, tichuan a rem dan danin chu zan chu an hmang liam ta a ni. Khua vara chhak lam kawl kil atang chuan ni pawh a rawn meng de set set tan a, Khiangtlang tlangval te chu tho sap sapin khua la vawt deuh nen intihlum tumin mahni ban te chu an chul kual vel hlawm a. An thawkim hnu chuan Pasaltha Thawmvunga chuan, Khaile, thawm dim takin khua lut ila, zan lam mut harsat leh damlohna avanga mut mutua theih loh pawh awm thei a ni a, chuvangin bengchheng lovin khua kan lut dawn nia, a tih chuan tlangvalte chuan thawm dim takin khua chu an lut ta a. Mahni in lam theuha tlangval dang an pen hnu chuan Pasaltha Thawmvunga leh Chhuathanga erawh chuan Lal in an pan hmasa leh te te a. Lal in an thlen chuan Lal Sailiana chu a nupui tukthuan relna kiangah tap lum belin a lo thu a. Thawmvunga ten luh an rawn dil chuan rem lo tih sakin an chanchin chu a lo zawt nghal a. Thawmvunga'n hnehna changtu an nih thu leh tumah inhliam lova an kir leh theih thu a sawi chuan Lal Sailiana chu a hlim hle a ni. A thusawi tlip nan chuan Thawmvunga chuan, Lalpa, Zarkawn lal chuan hmelma te silai fung nga lai hawn turin min ti a. Mahse i thu hmu hmasa lova rawn hawn kan ngam lo avangin kan rawn hnar ta ngawt mai a ni, a ti a. Lalsailiana chuan, Pasal tha na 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 chuan in lal rilru put hmang tur pawh in chhut thiam e. In rawn la lo chu a lawmawm nasa nih chu. Silai chu kan mamawh lo phei chu a ni hauh lova. Amaherawh chu Tlawmngaia mi kan pui a nih chuan engmah beisei kan nei tur a ni lo. Zarkawn lalin beisei nei a puiah min ngai ang ka tihna ni lovin, a tira kan thurel danah ral lak sum insem lam engmah kan sawi lova. Chuvangin pui tur chauha kal in nih anga engmah in rawn hawn lo chu in tilawmawm hle a ni. A lo ti tak dap dapah chuan Chhuathanga te chu an lo thaw deuh huai a. An lal chuan an dil leh beisei pawh ni lova, silai chu ti zat zat. A thlawna dawn a nih mai theih laia an hnar mai chu a lo lungawi loh an hlau ru hle kha a ni a. Mahse chutianga an lalin a tih takah chuan an lawm dun hle a ni. Chutia pawimawh ten inhrilh fel hnu chuan lal chuan, Tunlai hian mikhual kan nei a, chuvangin infimkhur dawn nia. Zawi deuh hleka tih chuan Thawmvunga chuan, Lalpa, Khawilam khual nge kan hriat a rem em? Tiin a zawt a. Vaibel la kai a fawp kawk kawk chung chuan Lal chuan, Saikhum khua atangin a ni awm asin. Eng pawh ni se, in in lamah zu chawl hahdam ve tawh rawh u. In rawn kalna thui si a, in chau lutuk ange. A ti a, Thawmvunga te pawn engmah sawi tawh lovin Lal in chu an chhuahsan ta a. Chhuathanga te chhuak ta chu thui vak lo an kal dun hnu chuan mahni in lam ve ve panin Thawmvunga nen chuan an inthen zui a. Chhuathanga'n an ina zu thlen chuan a nu chu kawtlaiah ar chaw pein a lo awm a, Chhuathanga rawn kal pawh chu a lo hre lo va ni. A nu bula thleng tep tihah chuan Chhuathanga zawk chuan, Kha ka nu, i van tho hma awm em? Tiin a bia a. Chu veleh Pi Rualchhingi chu Chhuathanga lamah chuan hawi nghal vatin, E, tun ang hunah te in rawn haw mai, ka lo beisei hleinem che u. A lo tih chuan Chhuathanga chuan, Kan tih tur ber kan va tlak tawh a, cham rengna chhan tur awm hek lo. Ti rawh, inchhung lamah lut phawt teh ang. A ti takah chuan inchhung lamah an inzui lut a. Inchhung an luh chuan Chhuathanga chuan a silai leh iptepui chu a bang fel nghal zung zung a. Thun hmun a rem hnu chuan a nu chuan tui rawn pek pahin, Damte ai rawn kir leh hi ka lawm hle a ni. In kalna chhan ka hre chiang bawk nen, rilru hahdamin ka lo awm reng reng lo. A ti pah siam siam a, Chhuathanga chuan tui inzawh a, a nu tui thawl pek pah chuan, Mi hi i ngaihtuah lutuk thin a, tlangval ka ni ve tawh hi. A lo ti a, a nu chuan, Nu in fate ngaihtuah a nat zia hi i hre lo mai mai a ni. Khualpang zin mai mai a in zin pawh tih tawh nak laiah ral do tura in thang phei chuan lungamin ka awm theih ring mah ta che. A la ti hlak hlak mai. Chutah a mut hmun atang chuan a pa Pu Darkhupa chuan, In hmelma te chu in va hneh ta tihna em ni? Nge nia, meikhupin in rawn tlawmsan mai zawk? Tiin a lo zawt ve chuar chuar a. Chhuathanga chuan, Tlawmsan em lo ve, kan vannei a siamin hnehna kan chang ta hlauh a ni. Tia chhan chuan a pa chuan, Kan khua atanga nun chan leh hliam te in va awm em? Tiin a zawt leh a. Chhuathanga'n tumah in chan lo leh hliam pawh tuar an awm loh thu a hrilh chuan ama bula kal turin a pa chuan a ti a. Chhuathanga'n a pa mutna kianga thut hmun a rem hnu chuan a pa chuan, I rawn hre tawh em ka hre lova, tunlai hian Saikhum khua mikhual kan nei a, Thanruma sawi danin kan Lal fanu rawn beisei an ni awm e. Awki hniam deuh zawk a tih chuan Chhuathanga chuan, Ni e, Lal hnen atangin ka rawn hre haw tawh a, eng rawn ti tur nge an nih phei chu a sawi lem hlei lo va. A lo ti a, a pa chuan, Ka sawi tum zawk chu hei hi a ni. Kan mikhualte hi Lal fapa leh a thiante an ni awm a, an khaw tlangval buan chak zet pakhatin a rawn zui ve ni awm e. Kan tlangval ten an ter pha lo viau leh nghal a, zaninah Zawlbukah in intawng ngei mai thei a, kan khaw aiawhin an theh chhuak ngei chein ka ring a, i theih tawp chhuang che. Tia a fuih chuan Chhuathanga thung chuan, Pasal tha Thanruma meuh pawn a hneh lo chu kei tehlul hian ka hneh lo vang e. A lo tih chuan a pa chuan, I hneh emaw? I hneh lo emaw? I thei tawp i chhuah tur a ni ang. Pasal tha Thanruma pawn ka beisei awm chhun a ni a tih che kha, a ti leh a. A fapa mitmeng chu uluk takin a en ru ran bawk a. Chhuathanga chuan, Pasal tha Thanruma leh Pasal tha Dorawtan an hneh loh chu a chak hle tihna a ni phawt ang a, a la ti nang nang a. A pa chuan, Pa fakara sawi ru ta mai mai la, Thanruma leh Dorawta te hi an vanglai a ni tawh bik lova, la naupang zawk leh Ṭuan ṭha zawk hmachhawn tur chuan an uai thla ve deuh tawh tin ni, a ti a. Chhuathanga chuan, A chapo viau tihna em ni? An lal fapa pawh chuan a khap dai lo vem ni? Tia zawh leh chuan a pa chuan, Pasal ṭha Thanruma sawi dan chuan an lal fapa pawn a khap dai thei meuh lo a ni awm asin, a lo ti a. Chhuathanga chuan, Eng pawh ni se, theihtawp han chhuah ve reng reng ila, min mualpho bik em lo tura a ngai ang. A lo ti a, a pa chuan, Hnehna i chang zawk a nih pawn chapo lo la, uang hek suh. Rawng takin che lo la. Chutih rualin i chunga an duh chhiat viau chuan a awm tawka rulh let dan chu i thiam turah ka ngai. Pasal tha Thanruma pawn a rawn thlen veleh rawn leng rawh se a tih che kha. A lo ti a, Tukṭhuan ei a hun chho mai nen. A pa chu kalsanin a nu tukṭhuan siam chu a kil ta a. A nu nen tukṭhuan kil a ngawi renga an bar mawp mawp lai chuan a nu zawk chuan, Ka lo hrilh theihnghilh dawn che alawm, i nu Hrangi te chanchin kha i hre tawh em? a ti a. Chhuathanga'n engmah a la hriat loh thu a a lo chhan chuan a nu chuan, Nimin lam khan Thangkunga te ṭhian ho sava vein Savawm an tawng palh hlauh a, Thangkunga a sel awm mawle. A tih chuan Chhuathanga chuan, Tichuan Thangkunga chu engtin nge a awm? Tiin a nu chu a lo zawt vat a. A nu chuan a zawhna pawh chhang ta mai lovin an ngawi deuh vang vang phawt a. Chutah hreh deuh tak hian Thangkunga chuan savawm sehna chu a tuar zo ta lo alawm mawle. A ti zet chu Chhuahthanga pawh a deng dawt mai. A chawbar tum uk tawh pawh chu thulh meuhin a nu chu a en a, dawt sawi chuan a hre si lo. Chutah awki zawi deuh zawk hian Savawm chu engtin nge an tih? An ti hlum em? A ti a. Pasaltha Thanruma ten an tih hlum tak kha tia a nun a lo chhan chuan Chhuahthanga chuan a tuk thuan bar lai chu thawhsan nghalin a thu hriat chu a beisei loh lutuk a ni bawk a, a tawt ru teuh mai. Kan thang bo rei loh tehlul nen thil a va lo thleng tam hman ve mawle. Ka awm loh lai kherin a ni leh nghal a, Nuhrangi chu a lainat awmin a hmel pawh ka hmu ngam tawh dawn em mawni le? A ti zuai raih a. Khumpuia mu a pa chuan, Awm pawh ni la eng i ti thei bik dawn chuang hleinem. Khatin inthiam lo duh lutuk mah ta che. Naupang ho kha khaw chhungah rawn tlanin Thangkunga savawmin a man an rawn ti mai si a. An hriat ve leh Pasaltha Thanruma leh tlangval ho an tlan nghal a. Thangkunga ruang chu an zu chhuh thei a, a nun erawh an chhan hman ta lo va ni. A no zawngin rilru pu lo la, vawiin lam pawh ram lamah kal lovin i nu hrangi te in lamah va chuang kai ve ang che, a lo ti charh charh a. Chhuahthanga chuan a pa chu engtin mah a chhang lo. A rilru chu kawmin eng eng emaw a ngaihtuah a. Thangkunga a veng him thei lo chu hrehawm a tiin Pasaltha Hranglura thla chu ngaihdam a dil ru mawlh mawlh mai a ni. Chutia ngawi renga a rilru a kawm lai chuan a thianpa Chhuanthanga a rawn lut hlawl mai a. Chhuathanga ngui hniai a lo thu a hmuh chuan, Ka padar, Chhuathanga hi inhau em ni? Nge a khual khua a di thar ngaiin a kur hliam hliam zawk? Rawn ti ham hamin engmah hre lo ta chu a rawn ri lut ham ham a. Chhuahthanga nun thil awmzia a hrilh takah chuan Chhuanthanga chu a inthiam lo leh hnuhnawh viau mai. Chu chu a hmuhin Chhuahthanga chuan, Thiana, min hrethiam teh khai. Reilote kan thang bo hlan khan khua a thil lo thleng hian min nghawng deuh alawm mawle. Tiin a inthing harh thuai a. Chutah Pu Darkhupa chuan Chhuanthanga hnenah chuan, I thianpa kha va vah harhpui tawh. I nu Hrangi te in lamah pawh chuan va lenpui la. Vawiin chu engmah ti a ngai lo. A tih chuan Chhuanthanga chuan, A ni viau mai. Eng pawh ni se han insiam la. Nu Hrangi te in lamah chuan kan va chuang kai ve dawn em niang? Tiin Chhuathanga chu an rawn a. Chhuathanga'n, Ka inpeisa ni mai e, a lo ti takah chuan Hrangi te in lam panin an chhuak ta nghal a. Hrangi in an va thlen chuan patling pali nga vel hi an lo awm a. Hrangin Chhuathanga hmuh chuan a hnuk a ulh leh lek lek a. Mahse pasal tha nupui a ni tih hriat takin a inti pachang hram hram a. Chutah tap lo tura insum tih hriat tak hian Thanga, i rawn thleng ta maw? Ka duh ai chuan in tlai deuh a nih hi mawle. A lo ti a, Chhuanthanga chuan thut hmun a rem tawh na. Chhuathanga erawh thu mai ta lovin sawi mai tur hre lo chuan a la ding vung vung a. Pa pakhat chuan, Thanga, kha, i thianpa kiangah khan thut hmun han rem ve tawh. A rawn ti takah chuan harh chhuak zawkin Hrangi hnenah chuan, Nu Hrang, a pawi ka ti tak zet a ni. Thangkunga ka veng him zo lo hi ka dam chhungin ka inthiam leh tawh ngai lovang. Min ngaidam ang che. Ka duh dana awm tura ka duh ka thlang thei lo hi pawi ka ti tak zet a ni. Zawi sap chuan a lo ti ve a, Hrangi chuan, Thanga, inthiam lo duh mah ta che. He thil hi a thlen i rem ti ngai dawn lo tih ka hria alawm. Tiin Chhuathanga hreawm tih hmel taka la ding reng chu a hnem leh hnuhnawh a. Patling dang ten an lo hnem ve laih laih bawk nen Chhuathanga pawh inthiam lo rilru tak chuan a thu ve ta reng a. Hrangi in a chhun chawfak dawn thleng an thut hnu chuan Pasaltha Thanruma te in lam panin an chhuahsan a. Pasaltha Thanruma te in an va thlen chuan Pasaltha Thanruma pawh tap kawmah vaibel zu in a lo thu a. Chhuathanga te rawn lut a hmuh chuan, He kha, lo leng tawh u, a lo ti a. Chhuathanga ten thut hmun an rem hnu chuan Pasaltha Thanruma chuan, In va kalna lam chanchin chu eng nge ni, in va an? Lungdup ho chu an rawn thawk rip ta em? Tiin a zawt a, Chhuathanga chuan, Nia. Khaw hnih lai tang rual tih takah an thahnemin an tawh pawh khirh khawp mai. Chutih rualin Zarkawn lam kha an phang hma deuh pawh a, min rawn pur lo pawh ni se an hneh thei thovin ka ring. Mahni insawi bo daih a a lo tih chuan Thanruma chuan, Khai, ral bei hi tam lamah ni lovin Remhriata a innghahna chen awm bawk mah se, pathum tha leh pakhat tha hi chu a inthlau tlat zel a nia. Tin, hmelma lam an tam a, an fin ve tho phei chuan duh lo teh mah ila tlawm zawk nih hi a ngai thin a. Va pui lo ni ngat ula zawng, Zarkawn ho chu an tlawm zawk lovang tih pawh hriat a ni hleinem. A ti charh charh a. An indona lam chanchin sawi a rei ngial an ti ti hnu chuan Hrangi te chanchinah an pa kai leh a. Chumi hnu chuan Pasaltha Thanruma chuan, Hei, khua inchhuahsan ni khan Saikhum lam atangin mikhual kan nei a, Saikhum lal fapa leh a thiante an ni awm e, an ti a. Chhuathanga chuan hre tawh tho mah se, Thanruma hnenah chuan, Engtiin nge an rawn zin? Ranngo an rawn zawng em ni? Tiin a lo zawt a. Thanruma chuan a vai bel pak talh talh pah chuan, Nia, kan lal fanu Sainguri khi an rawn beisei deuh alawm mawle, a ti a. Chhuathanga chuan, A hlawhtling dawn awm em? Chanchin eng e? Tiin a lo zawt vat a. Thanruma chuan, Mi pakhat thil tih avang hian khua hi a hming chhiain a hming tha vek thei tih an rawn lantir chiang hlein ka hria, a ti a. I sawi awmzia ka man hauh lo mai. Chhuathangan a tih chuan an buan chak rawn hruai khi mawle. Nungchang mawi a tlachham riau alawm mawle. Amah lah chu a palianin a chak fu mai nen. Kan tlangval zingah han khing pha an awm hauh lo lehnghal a. Nuam a ti viau mai lehnghal. Tiin Chhuathanga rilru hriat tum takin tawng a che zauh a. Chhuanthanga pek chuan, E khai, kan pasaltha Thanruma leh pasaltha Dorawta te meuh pawh a vawrh lawp lawp mai nia mawle. Nui chung chuan a lo ti ve a. Chhuathanga chuan, Eng phei chu ka ni bik hauh lo vang a, chutiang a chak leh inbuan thiam chu hmachhawn ve pawh a chak awm chu mawle, a ti a. Pasaltha Thanruma chu a phur ru hle mai. Nia, Nang talin i hneh loh chuan kan hming chhe thei dawn tak ngial a, chuvangin theihtawp chhuah i buan ve ngei chu a ngai a ni, a lo ti a. Chhuathanga chuan, U Thawmvunga pawh hi a duai hauh lo va nia. A lo tih chuan Pasaltha Thanruma chuan, Thawmvunga hi maw? Ka hmuh phat khan panaran mai kha a ni lo tih ka hre mai a. Hei, a theihna kan khaw tan a hlan hreh lo bawk nen, kan la muanpui zel dawn a nih hi. A lo ti ve leh a. Chutia eng eng emaw sawi a zanriah ei hun thlenga an titi hnu chuan mahni in lam panin an inthen ta hlawm a. Pasaltha Thanruma te in atanga an chhuah hnu chuan mahni in lam pan pahin an titi a. Chhuanthanga chuan, Zanin chu rawn inpuahchah tha hle ang che. I hma bak a ko si a, Nui hak hak chunga a tih chuan Chhuathanga chuan a thianpa sawi awmzia chu lo hrethiamin, A va chak awm bawk ve mawle, a lo ti a. Chhuanthanga'n chak mai bakah amah a palian hrep bawk si a, zep lovah chuan ka huphurhpui ru khawp mai che. A lo ti leh chuan Chhuathanga chuan, Nia, in sawi hmangah chuan la hmu hauh lo chung pawn kan zam rilru mai chu a nih der hi maw? Amaherawh chu tlawm leh tlawm, kan buan ve po a niang chu, a lo ti a. A rilru tak chuan Pasaltha Thanruma meuh pawh tlawm theitu chu hmuh a chak tawhin inbuanpui chu a chak tawh hle a ni. Chutia kal pah reng ta chu in khata khawsa ni hek lo le. Zanriah eikham lama insawm tura intiin an inthen ta a. Chhuathanga'n in a thlen chuan a nu chuan zanriah tur lo siam mekin a kil zui nghal a. Zanriah an eikham chuan a thianpa lo nghah pahin a pa nen an inkawm a. Pu Darkhupa chuan, Zing lama ka sawi tawh ang khan zan inzawlbuk lamah in inbuan ngeiin ka ring a. Kan tlangvalte beisei awm chhun i ni tih hriain i theih tawp chhuang che. Chutih rualin inbuan hi in unauna leh Inthian thatna ti nghettu atana tih mai a ni a, infiamna a ni tih hre rengin i thinrim hauh tur a ni lo. Fimkhur la, i buanpui pa che zia zir uluk hle ang che, tiin a fapa chu a fuih leh sauh sauh a. A nu ve thung chuan, Nangni pa fa lah hi zing atang tawhin hetiang ringawt hi in sawi mai. Tlawm zawka tan chang te pawh a awm ve ang a, ngaihthiam lo tur a ni nem, Taia. I han tlawm ta a nih pawhin lung lovah la reng reng suh ang che, a ti ve thung a. Chhuathanga chuan, Theitawp kan chhuah ve reng reng ang a, ka lo hneh zo ta bik lo a nih chuan tih theih kan nei hleinem, a ti a. Chhuanthanga a rawn lut mai si nen. Rei pawh thu zui lovin Zawlbuk lam panin an chhuak ta nghal a. Zawlbuk an han thlen chuan tlangval ho pawh beisei an nei ruk vang ni maw? An lo awm tam tawh hle mai. Pasaltha Thawmvunga pawh kil khatah a lo thu ve ran mai. Chhuathanga ten bawhbel an bawh liam chiah tihah chuan lo hui vatin Chhuathanga te chuan an pan nghal a. Thunhmun ten rem hnu chuan Thawmvunga chuan, In kai daih tawh ka ringah ka rawn sawm duh lo che a, a tih chuan Chhuathanga chuan, Ka pa nen kan titi leh rial awm mawle, tiin a lo chhang a. Chumi pa chuan mikhual hmel awm chu a zawng ru deuh a, mahse an khaw tlangval te hmel bak a hmu lo. Chhuanthanga bulah chuan, Kan mikhualte hmel chu ka va hmu si lo em? tiin an zawt a. Chhuanthanga'n, Ka hre bik hauh lo mai. Zawlbuk an la rawn kaiin ka ring si lo. Tia a lo chhan mek lai chuan Saikhum tlangval palite chuan bawhbel an rawn bawh liam ve chiah a. An zinga hma rawn hruaitu ber chu a palen danah leh a pian dik danah An khaw tlangvalte hneh lo chu a ni ang tih Chhuathanga chuan a hre nghal mai a, a mit pawl a chat reng a ni. Chutah Chhuanthanga bulah chuan pasal tha lungfing tak chu a nih dawn saw. A palen bakah a pian saw dik bawk a, tharum nei tur pawh a nih saw, a ti sar sar a. Saikhum buan chak lah chu min ter pha an awm lo ti ni awm takin inthlahrunna awm lek lovin meilum aiin a bur nghal chat a. Chhuanthanga chuan thil awmzia lo hrilh zung zungin Saikhum Lalfapa pawh chu a kawh hmuh a. Chutian titi laih laih lai chuan Saikhum buan chak Buanthanga chuan, Khiangtlang khaw nula hmeltha ber inah zan in chu len ka duh a, tlangval ho khan an inkalna min kawh hmuh teh u, a ti lung lung a. Tlangval te chuan lo ngawi thap a, chu pa chuan melh hrek hrek hlawm mai. Chutah val upa Vuta chuan, Nula rim hmain ennawm min chhawp chhuah sak leh phawt dawn lawm ni? Kan tlangval thenkhat zin pawh an lo kir tawh a. Vaibel pak khuk hluah hluah pa a tih chuan Buanthanga chuan, Nizan lamah ka van nei a, hnehna ka chang mai mai a, tlawmah in lo la deuh a ni maw? Nui sung pa a tih chuan val upa Bukthanga chuan, Chutiang lam ni lo ve. Kan tlangvalte zingah hian i buan tawk an lo awm reng reng em tih hriat kan duh vang a nia, a lo ti a. Buanthanga tawng dan vel chu inngaitlawm viau angin a lang na a, indah chung nunna leh inhnuaichhiahna tel tlatin Chhuathanga chuan a hre thung a. Hneh ngei tumin a rilru a siam sauh sauh a, a infuih ru sauh sauh mai a ni. Chutia an val upa leh Saikhum pasaltha Buanthanga indawrna a ngaihchan ruk reng lai chuan Buanthanga chuan, Khawnge, Khiangtlang khua hian ka buan tawk tlangval an nei em tih chu i entir leh poh ang hmiang. Nui ham ham chung chuan a ti a. Buanzawl lama pan nghal a, chu veleh val upa Bukthanga chuan, Hei, Saikhum buan chak mikhual kan nei a, Nizan lamah kan tlangval te a hneh viau mai a, chutih rualin kan tlangval thenkhat Zarkawn lama kal te a la buan lo va. Chu chu zanin hian hmachhawn leh se tiin rem kan ruat a. Zarkawn lama tlangval zin ho zingah khan buan ngamin awm thei dawn em? A tih chuan Chhuathanga chuan Pasaltha Thawmvunga chu a ngaichang ru deuh a. Mahse Thawmvunga chu chet tum awma a lan mai lo avangin Chhuathanga chuan buan tual pan pahin, Khawnge? Eng phei chu ka ni bik hauh lo vanga, thiante thlavang hauh nan hrim hrim kan buan ve ange. Tia ding chhuakin a puan vena sawi chhin te te hnu chuan buan tual lam chu a pan ve nghal a. Buanthanga'n amah chotu Chhuathanga hmel leh pianzia a hmuh chuan nui sukin a huphurh lo hle a ni. A bul a lo thlen chuan an puan venah indawm dun chatin Buanthanga chuan, Tlangval, mi hi ka dim thiam vak lo va, chuvangin i mualpho tam hmain inhnuk dawk leh zawk mai ta che. Zawite chuan an ti a. Chhuathanga chuan, A thu ringawt a hnehtu nih i duh ka ring lo va, chuvangin a tak ngeiin hnehtu i ni tih lantir nan ka inhnuh dawhsan lo vang che. Nui sang chungin a lo ti a. Buanthanga chuan, Chuti maw? I ruh te la no awm si a, eng pawh thleng se indem lova kan ti aniang chu. A tih chuan Chhuahthanga chuan, Dem lah lo ve, amaherawh chu mi dim deuh la, a lo ti a. Val upa Bukthanga'n ṭan rul e a rawn ti takah chuan Buanthanga chuan Chhuahthanga chu awlsam zeta chawi vawk an tum a. Mahse a beisei loh takin Chhuahthanga chu a chawi thei mai hauh lo va. Chutiang a nih takah chuan Buanthanga chuan vir kualpui zak zakin a buanpui pa inrin loh lai taka chawi a tum leh thin a, mahse a chawi thei ta tlat lo. Chhuahthanga chuan, Kha le, keimah ve thung aw. Tiin Buanthanga chu chawi tumin a tha tawp a han hmang a. Chuti maiin a chawi thei bik chuang hauh lo. Buanthanga chuan a buanpui pa chu a naupan anga zuam ngawt chi a nih lo zia chu a inhrilh ru mawlh mawlh a. Vantlang chung lam a ni tih pawh a hrechiang ta khawp mai. An inchawi theih tak lovah chuan sir zawnga intluk pui tumin ṭan an han khaw leh tak tak a. Tharum an ngah dunin theihtawp tak meuh chhuah ve ve an ni bawk a, chungnung zawk an awm hlei thei lo. Pasalṭha Buanthanga chuan a tawn hriat hrang hrang hmanga Chhuathanga chu keuh an tum sa sawi ṭhin a. Mahse, Pasalṭha Thanruma leh Hrangluran an lo hrual hrep tawh. Chhuathanga chu chuti maia keuh tluk theih a ni bik lo. Chutia inkeuh tluk tuma rei ngial an vir tawn zak zak hnu chuan Buanthanga chuan kawng dang dap tumin a ngaihtuahna a hmang leh a. Chulai hun tawi te a a tha a thlah zawk lai chuan Chhuanthanga chuan Buanthanga zakah a lu rawlhin a chawi ta vawk mai a. Chutah meuh chuan khiangtlang tlangval te thawm chu a tha hle mai. Chhuathanga'n dimtea a nghah leh hnu chuan Pasalṭha Buanthanga chuan, Tunah keimah ve tawh aw? tiin Chhuathanga puan tlangah chuan a dawm leh nghal chat a. Chhuathanga pawn a lo dawm ve ran bawk a. Valupa Bukthanga'n khai leh a ti leh tak tuarah chuan theihtawp chhuahin an in el leh ngian ngian a. Chungnung zawk pawh awm lova rei ngial an inchai leh hnu chuan Chhuathanga bawk chuan a chawi leh ta mai a. Khiangtlang tlangval te chu an lawm luat avangin au dur dur mah se, Buanthanga thiante chu a ngaihna hre lovin an hawi vual vual mai a. Saikhum Lal fapa Thuama chuan, Khiangtlang khua meuh chu tha in ngaihin in buan pawhin thiam na rawh e, a lo ti a. Valupa Bukthanga chuan a duh hmu ta ah a inngai ta bawk a. Khaile, kan tlangval te an chau lutuk tawng e. Zanin atan chuan duh tawk ila, Nula te pawn an lo nghakhlel tawh ang che u. Tumah kan nula rim te tan hnawksak leh mawi lo zawngin in awm dawn lo nia. Tia tawpna a rawn siam takah chuan tlangval thenkhat chu Zawlbuk atangin an chhuak nghal a. Chhuahthanga te pawn mahni awmna ve ve an pan ve nghal a. An inthen hma chuan Buanthanga chuan, Tlangval, tuna tan chuan i chak ni rawh se. Intawn leh hun a awm turah a ngai ang, a ti a. A thiante awmna chu a pan nghal hnak hnak a. Khatia chak zawk tuma Saikhum pasaltha, Buanthanga leh Chhuathanga chak zawk tuma an inchai lai kha pasaltha Thanruma pawn kil khat atangin hmuhnawm ti takin a lo thlir ve ran a. Chhuathanga chuan san zawngah tluk mah se, pumrawlen zawngah leh Sathat zawngah a buanpui pa chu a tluk lo tih a hria. Amah ngeiin Buanthanga chu a lo buan ve tawh bawk avangin a chak zia a hre bawk nen. Chutia an pian hmang a hmuh dun phei chuan Chhuathanga chu a huphurpui rilru leh deuh kha a ni a. Mahse chakna a chan takah chuan a lawm hle mai a. Rei pawh thu lovin Chhuathanga pa hrilh hre turin Zawlbuk atang chuan a chhuak nghal nal nal mai a ni. Chhuathanga pawh pasaltha thawmvunga awmna a thlen phei chuan a hah ve lutuk chu thawk a la ham ham a. A hahdam deuh hnu chuan thawmvunga chuan, Heti ringawt zawngin zan a rei duh dawn em mai, intei chhuak ve leh reng reng teh ang. A tih takah chuan Zawlbuk atangin an inzui chhuak ve a. Zawlbuk atanga an chhuah hnu chuan thawmvunga chuan, Khumite kan zu rim leh mai dawn em niang? a ti a. Chhuathanga chuan lo hrethiam takin han lenna tur dang a hre lo bawk nen a lo rem ti ve mai a. Tichuan Khumite in lam pan chuan an inzui thla leh ta hnak hnak a. Khumite in pana an kal lai chuan Thawmvunga chuan, I buanpui pa chu han en mai kha chuan a pian a dik si a, i khan lo deuh turah ka lo ngai hman deuh a. Mahse, in han inchai tak tak kha chuan i lo chak zia ka hre nawn awn awn mai alawm, an ti a. Chhuathanga thung chuan, Mai mai a, ka van neih tum ni lo se zawng, mi vawrh nekin a nia ka rin. An khua chu ni se ka hneh bikin ka ring lo. A tih chuan Thawmvunga chuan, Kan khuaah pawh i hneh a, an khua ni avanga hneh lohna chhan tur a awm dawn em ni? A ngaihna hre lo deuh taka a tih chuan Chhuathanga chuan, Mahni khuaah chuan min tantu kha a tam zawk an ni a, thawm kan hriat kha min fuihna leh min tantu thawm vek a ni mai a. Kha khan phurna leh thathona min pek bakah kan thahrui thlengin a ti pung a, chuvang chauh chu lawm. Tiin a buanpui pa a dah hniam duh loh zia leh a vanneih vang liau liau a nih thu chuan a lo chhang a. Khumite in kawt an thlen chuan Thawmvunga chuan, Lo len a rem em? an ti a. Inchhung lam atanga a rem thu a an rawn chhan takah chuan an inzui lut nghal a. Thawmvunga te hmel a hmuh chuan Khumi chuan, Lo leng tawh u, hei, meilum bulah hian lo thu u la, tiin amah chiah a lo awm. Khumi chuan a lo dawng sawng a. Tap meilum kianga thut hmun an rem hnu chuan Khumi bawk chuan, Nangni, kan ina rawn chuang kai ber in zin daih si a, khua in ti harin in ngaihawm khawp mai, a ti a. Chhuathanga zawk chuan, Nang pawh, Kawlva len chham atang pawn i rawn ngaihawm vawng vawng alawm. Hei, U Thawmvunga phei chuan Khumi zun a ti deuh sek a. Nui hak hak chunga a tih chuan Khumi pawh a lo nui ar ar a. Thawmvunga pawh a nui ve suk suk mai. Chutah Khumi chuan, U Thawmvunga te zawngin min rawn hre chang tawp nang. A va mikhualnaah nula hmel tha tak tak an tam awm si a. Ani pasal tha a lo ni bawk nen, a va hlim viau ang chu. Thawmvunga melh ralh ralh pah a a tih chuan Thawmvunga chuan, Khumi mai mai thin hi a. Keini ve tehlul hi tu nula mahin tlatlum turin min be tha duh hleinem. Chuti ni lo se min en lah Nupui nei rual zet zawt chu ka ni ve tawi ti lo maw? Thu tak zeta lo tih chuan Khumi chuan, Nangni pasal tha te meuh pawh intlak tlum lohna hmunah chuan tumah an tla tum bik hlei lo nge? A lo ti hlak a, Thawmvunga chuan, Pasal tha te hi zawng, sa leh ral lakah min hma thei a, pasal atana min han nei em tur chuan min sit leh tlat zel. Tia lo chhan chuan Chhuathanga chuan, Pasal atana i eitu che i tawng fuh mai mai a nih chu. I ei lotu che pawh an tam ang. Awmze nei taka tih chuan a beisei ang ngeiin Khumi chuan a ni ngawt mai. I nihna ang anga pawmtu che pawh an lo awm reng thei a. Nangmah hian i duh tui lutuk zawk hi a ni lo maw? Chhuathanga rilru hre miah lo chuan a lo ti ve a. Chhuathanga chuan a thangkam a per tih hriain a rilru chuan a nui var var mai. Thawmvunga chuan, Ni e, nihna ang anga min pawmtu hi an tha ber. Mahse chu pawh kan la van cheu chu a nih hi. A lo tih chuan Khumi chuan, A harsa zawngin zawng tlat a niang chu mawle. Awmze nei fe chuan a lo ti vat a, Thawmvunga chuan, Thanga te anga kawng awlsam zawng hmu zung zung thiam ni ve ila a tha tur. Ka chem kal lohna lam tak mai hi a ni si a, a buaithlak a nih hi. A tih chuan Khumi chuan, Pasal tha chuan a hma bak chu a su kaw thiam tur a ni a, a kawng bum bo deuh mah se, pe helna zawng lovin a tawn ngam tur a ni, a lo ti a. Chhuathanga chuan lu a lo bu nghat nghat mai. Chutia hlim taka an titi lai chuan tlangval pakhat hi thaw hluam hluamin kawngka ah chuan a rawn dak a, U Thawmvunga awm em? Tia a rawn zawh chuan Thawmvunga te chu a hmu chawp chilh mai bawk a, Thawmvunga chuan, Enge ni ta reng a? Tiin a lo chhawn thuai a. Thaw hluam hluam pahin Renga chuan, I nau Lianpuii kha Chhuanthanga nen kan rim a, chuan Saikhum Buanchak leh a thianpa khan rawn kal ve a. Saikhum Buanchak khan Lianpuii chu mawi lo zet zetin a fiam a, Lianpuii ngaithei lo chuan a khak ta a. Chu chu Saikhum Buanchak chuan a lo ngaithei der lo niin, Hmeichhia te tein ka zil e te mi ti vel le. Tiin Lianpuii chu a beng ta mai a. Lianpuii chu thal nghal tawpin a beng atangin thisen te rawn chhuak a. A han ti chu Thawmvunga chu ding chhuak nghal uaiin, Tunah chu mite chu khawnge an awm? Engtin mah in ti lovem ni? Midang hrian awm em? A ti nawk nawk mai. Renga chuan Chhuanthanga khan khatia Lianpuii a ben takah chuan a bawh phei nghal a. Mahse Saikhum pasal tha chuan hnehsawh zet a lo pawmin bang den nan a hmang zui a. Kei erawh chanchin hrilh tur chein ka rawn tlan nghal a ni. Ka rawn kal lai chuan hrian la awm pawn ka hre lo. A ti leh takah chuan Thawmvunga chuan, Khumi, min hrethiam la. Kan han chho vat lo chuan a fel lo vang e. Zan dangah kan rawn leng leh dawn nia. Tiin Chhuahthanga te nen an pathumin an chhuak ta nghal a. Thawmvunga ten an in an han thlen chuan tualah patling rual leh tlangval thenkhat hi an lo awm tuau a. Saikhum lam pawh Khiangtlang lamin khawiah mah kal an phal lo avangin an lo la dang bet a ni. An inkawt an thlen chuan Thawmvunga chuan patling pakhat hnenah chuan, Enge ni thil awmzia hi? Tia a zawh chuan chu pa chuan Rengan a sawi ang tho chuan thil awmzia chu a hrilh zung zung a. Pasaltha Thawmvunga chu inchhungah lut zawkin a ralchem nen a lo chhuah leh pah chuan, Khawnge kan mikhual huaisar te chuan awm? Rawn chhuah zalen ula, mikhualna awm dan mawi kan lo hrilh ang e. Tin mikhual ho chu a zawng ru a, patling pakhat chuan, Vunga, insum rih tawh. Tawngkam a sawi fel theih chuan sawi fel tum hmasak phawt hi a tha ngai e, a rawn ti a. Chutih lai chuan patling ho hual behna ata Buanthanga chu rawn tal chhuakin, Tunge mahni khawnula dik lohna haidera a thlavang ka hausak e rawn titu chu Kan lo pawt darh vek ang e. A rawn tih chuan Thawmvunga chuan pan hnai nghalin lam khat vela an inhlat tihah chuan dingin Buanthanga nen chuan an inmelh ngar a. Thawmvunga chuan, Tunah chuan hmeichhia nen ni lovin mipa nen zawk hian i lo inhmachhawn ang hmiang. Hmeichhia zawng, pasal tha inti ve tan chuan a der dep em mai, a han ti a. Buanthanga chuan, Mahni khawtualah chuan i pawr hle mai maw? In nula khan beisei nei taka mi melh vanga khatia che kha ka ni asin. Mipa i ni a, hmeichhe mit mei hmu hmasa lo chuan i che ngawtin ka ring lo. A lo tih chuan Thawmvunga chu a sa zak a, hre rawh. Lal fapa ran ngo zawng te leh thil tul dang dang avangin khaw hrang hrangah hian ka lo zin ve tawh a, nang anga nunphung hre lo leh huang tau hi ka la tawng ngai lo. Tunge nia i inhriat a, i rawn huang tau viau mai mai. A tih chuan Buanthanga chu lo nui sukin, Pasal tha thil hre tak leh tawnhriat la nei tlem tak i nih dawn chu. A lo ti a. Chutia engtin mah inti lova an inchhang chu Chhuathanga chuan ngaithei tawh lovin Thawmvunga hma a va din pah chuan, Sawi duah tul lo. Mipa i nih chuan keimah hi min hmachhawn rawh. Ka unaupa i lo khawih leh nghal a, i duh emaw, duh lo emaw, ka khawih dawn tho tho che ania. A han ti a, Buanthanga chuan, Nang naupang bawk chu, inval upa te hmai eng ka zah avangin inbuanna ah khan ka hneh lo der che a, tak tak emaw tiin i rawn pawng pawrh ngam a ni maw? Tiin kut lawngin Chhuathanga chu a bawh phei ta mai a. Chhuathanga pawn engmah a ken bik lo avangin kut lawng chuan an innuai ta a. Thawmvunga erawhin inrawlh ve na chi a ni tawh lo tih hriain thinrim hle mahse a inthiar fihlim san ta rih zawk a. Buanthangan a rawn bawh rualin Chhuathanga chuan lo bum a, a sir a tlan pelh zawk pahin Buanthanga tlanna turah chuan a ke a kham zauh a. Thinrim avanga Chhuathanga ringawt ngaihsak tawh Buanthanga chuan hmu tawh hek lo le. Chhuathanga ke ah chuan inpalin leicharah chuan a tlu nuai a, rawn tho chhuak leh nghal vatin a mitmeng pawh a rum ta hle a ni. Chhuathanga lah chuan, E khai, kan khual val chu ti tak tak hmain i tlu nghal ngawt chu a nia, hmeichhia ai pawn i sihni panga a lo ti chu Buanthanga chuan a haw kher mai. Chutiang te atawng i han che khang lan le tiin Chhuathanga chu a bawh phei leh a, Chhuathanga pawn lo pawm chatin an inhnek ri nghal chawrh chawrh mai. Chhuathanga chuan Buanthanga a pawm behna ata a tal chhuak chu na lua awm lova a beka hnek tumin a kut tum chu a vai chhuak a. Mahse Buanthanga chuan lo hmu hmanin a lo thlek sawn zauh rual chuan a kut tum chu a vai phe nghal zawk a. A kut vaina bawk siin a tum a ṭhel avanga a ke chheh buai deuh Chhuathanga hmai chu a ri chawrh a. Chhuathanga chu paih nghal chawnin a ka aṭang chuan thisen a rawn chhuak a. A hnek tun a hnekna bawk nen a lu te chu hai rum rumin a hre hial a ni. Chhuathanga chuan tlawm erawh chu tum mai lovin a chil a chhah pharh pharh hnu chuan Buanthanga chu pan hnai leh nghalin rang takin a pawm chilh thut a. Buanthanga chuan a rem dan danin a hnung leh nakah chuan a lo tum nghal zawt zawt a. Chhuathanga chuan na ti ru viau mah se tuar luiin Buanthanga kapa a khup rawlh lut a chawi vawkin Lei charah chuan na lua awm lovin a zangthal zawngin a deng ta a. Buanthanga pawh a zawi nghal hnawk a, a tukhum chu hit chhawk a hriain a lu te chu a hai nghal chhawk a, a khaw hmuh pawh a fiah lo nghal rum rum mai. Chhuahthanga chuan Buanthanga rawn thawh chhuah hun chu a lo chang ran a, pasal tha nge nge, rei vak lo hnuah Buanthanga pawh chu a rawn tho chhuak ve leh mai bawk a. Chhuahthanga pan hnaih leh cheu cheu pah chuan a tawp thleng rakin aw niang tiin Chhuahthanga chu a bawh leh a, Chhuahthanga chuan Buanthanga chu a zak tawn tawn ah lo la leh in a chawi leh vawk a. Buanthanga pawn Chhuahthanga hmaiah chuan thei leh thei lovin a la hnek ve ṭawk ṭawk a. Mahse a tlakna ah khan a insawhna em a, a rilru in a duh angin a che hlei thei tawh lo va ni. Chhuahthanga chuan a hmaia a hnekna chu ngai pawimawh lovin rei vak lova chawi hnu chuan A hma ang deuh chiahin tual char den nan bawk chuan a hmang leh ta mai a. A tukhum chu lungzumah tak a vaw bawk nen. A lu chu pawpin tho chhuak tur a awm ta lo. Rei ngial an ngaihchan hnu pawhah Buanthanga a rawn thaw chhuah thei tak lovah chuan Pasaltha Thanruma chuan Lalin lamah zawn chho ula, Lalin an chungthu chu rel sak rawh se. Tia rem a ruat takah chuan Khiangtlang tlangval ho chu an hreh viau mah se, an pasal tha thu chu hnial nuam ti hek lo le. Lal in lamah Buanthanga engmah hre tawh lo chu an zawn chho ta a. Mipuite pawn an zui duah duah mai. Lal in an thlen chho chuan Lal thu angin Bawlpu chuan a lo en chiang vat vat a. Lal chuan pasal tha Thanruma chu kovin thil awmzia a zawt a. Pasalṭha Thanruman thil thlen dan a hriat ang ang a sawi chuan Lalsailiana chu a thin ur ta hle mai. Saikhum Lalfapa hnenah chuan, Khual ṭha tiin ngaihngam takin ka lo mikhual cheu a, in mi rulh let duh dan hi a mak ka ti hle mai. Hetiang a nih chuan zan in la la in khua hi in chhuahsan dawn nia, a ti ram hmak a. Saikhum Lalfapa chuan, Lalpa, min ngaihdam kan ngai a ni. Engmah thiam thusawi tur kan nei lo ve. Amaherawh chu, zan inah la la lo deuh khawchhuahsan hi min rem tih sak hram rawh, tiin ngaihdam a rawn dil a. Lalsailiana pawh chu inbeng dai deuhin, Ka khaw nula te hi rim kan phal lo a ni lo va, kan hau ṭung hek lo. Tin, an thiam lohna leh dik lohnaah phei chuan chhan ṭul kan ti lem lo. Amaherawh chu, i pasal tha khawsa zia hi a lutuk ve deuh hret a nih hmel. Ka tlangval te hi ka sawi mawi ni lo se. Midang nula chhaih leh fiam dan pangngai mai mai haw tur khawpin an rilru a te lo va. Chuvangin ka tlangval te meuh lung ti awi lo khawpa fiamtu chu a che mawi lo a niang tih ka ringhlel lo. Chuvangin ka thu kha ka sut leh ang a. I mi ngen angin zan in chu in la riak ang a. Naktukah khua hi in chhuahsan vang vang dawn nia. Ka fanu pawh hi rawn beisei zui lovang che. Hetiang, nun dan mawi tlachham lutuk khuaah ka fanu hi ka rawn tir lul lovang tih i hre dawn nia. A ti leh zet chu Saikhum Lal fapa chuan pawi a tiin a lungngai em em a. An pasal tha hruai ber kher chu a huaiin dam taka khua an thlen pawn a rang lama hnawh chhuah zui nghal tura a pa ngen a tum ruh hle a ni. Chutia Lalberin thu a pawh chah takah chuan mipui pungkhawm pawh chu awm rei lovin Laltual atang chuan an kal darh zui ve a. Pasaltha Thawmvunga leh Chhuahthanga pawh Thawmvunga te in lam panin an kal nghal a. An in an thlen chuan mei chu thi lek lekin a lo awm a. Thawmvunga chu an chhawm alh hmasa te tein Khumpui lama a nau Lianpuiin a rawn koh takah chuan chu lam chu a pan nghal a. Lianpui bula va thlen chuan Lianpui chuan, Ka u, ka beng hian a riau mai, engtin nge kan tih ang? tiin a lo zawt a. A u kianga a awm tak vang ni maw? A hnuk te chu a ulh titi leh nghal a. Thawmvunga chuan, Bawlpu kan han pan mai dawn em niang? tia a zawh chuan Lianpui chuan, A pawi lo, heti ringawt chuan a fel lo va ni, a lo ti a. Chhuahthang an thil ri i hre thei em tia a lo zawh chuan Lianpui chuan lu a lo bu nghat nghat a. Bawlpu chu ka han ko mai dawn em niang? A rawn pan chilh thei tho ang che chu. A tih leh chuan Lianpui chuan ka kal thei tho alawm. Aman min rawn pan hreh lo mahse a inthlahrun awm em mai. A lo tih takah chuan Bawlpu pan tumin an intintuah nghal a. Chutih lai chuan midang chu an rawn lut khawm ṭak ṭak hlawm a. Thawmvunga chuan thil awmzia lo sawi zung zungin chumi hnu chuan bawlpu in lam chu an pan zui nghal a. Bawlpuiin an han thlen chuan thil awmzia chu Lianpui chuan an sawi nghal zung zung a. Bawlpuiin uluk taka a en sak hnu chuan zan thim hnuai a nih nen a beng chhung hi duh angin ka hmu tha thei lo va, a lan dan chuan a beng dar hi chu a khawih pawi lo chuan ka hria, a ti a. Thawmvunga chuan, Ni e, a hriatna la tha tho va, keini pawn a khawih che lo ni chuan kan hria a, a lo ti a, Bawlpu chuan damdawi eng emaw a beng tana hlauhawm lo tur chu a hnawih sak a, chumi hnu chuan tihian a thisen chhuak hi chu a reh mai ang a, naktuk lamah chiang zawkin kan en tha dawn nia. Zana thim nen, mei engah ringawt zawng hmu a har em mai. A tih leh chuan Thawmvunga te chuan lawmthu sawi mawlh mawlhin Bawlpu chu an chhuahsan leh ta a ni. Hun a liam a, vahsan lak a hun chho leh tan ta a. Khiangtlang patling, hna la thawk thei chin leh tlangval rual te chu lo vatin an buai ta hle mai. Chhuathanga leh Thawmvunga pawh langin an liam nitin a, thawkmawh chhungkua an nih avangin an riak ve lem lo a ni. Hemi kum hi inri tur an nih avangin an inthu rual zel a, hahthlak viau mah se phur leh tha tho takin an bei tauh tauh thin a ni. Tlai khat chu in lam pana an haw, kawnga an kal lai chuan Chhuathanga chuan, Hei, vahsan lak chu kan zo a ni mai a, lo vah zawh hun chu Pialthleng lam pan chuan kan chhuak mai dawn em niang? Tiin Thawmvunga chuan rawn a, Thawmvunga chuan, Keipawh ka lo rilruk deuh a, Amaherawh chu khua leh khua inhmelmak theihna thil a ni a, kan lal hian min rem tihsak loh ka hlau deuh a. A lo tih chuan Chhuathanga chuan a ni viau mai. Lal chuan rem lo ti lo ta se engtia hma lak zel ngei tum? tiin a zawt leh a. A vaibel fawpa a ngawih vang vang hnu chuan Thawmvunga chuan, Ka hre mai rih lo le. Lal berin a rem tih loh chuan tawn luih chi chu a ni hauh dawn lo va. Chutih rualin hmeichhe an che ang maia thinrimna tawngka maia hrik thlak ngawt chu niin ka hre si lo, a lo ti a, Chhuathanga chuan, Eng pawh ni se, zan in lamah pasal tha Thanruma hmu ila, an inremruatna tha zawk a lo nei thei mahna. A tih chuan Thawmvunga chuan, Ni e, hmuh phawt chu a ngai dawn a ni. Chutih rualin, he thilah hian midang inrawlh ve lo se ka duh a, keimah avanga tuman nun an chan hi ka rem ti lo va ni. Nang ngei pawh hi rawn kal ve lo la ka duh a ni, a ti a, Chhuathanga chuan, Mai mai a, thi leh ruam khatah, dam leh tlang khatah ti a nih kha, midang tel ve i rem ti lo a nih pawn kei chu min dang thei lo vang, a lo ti chu Thawmvunga chu a lawm hle a ni. Chhuathanga hnenah chuan, Ka tana i inpekna leh i inhuamna chu a lawmawm e. Amaherawh chu i pa khitiang mai khi a ni tawh a. I nu in a awm tawp a ngaihna chen a awm a, a chhe ber thlengin van duai ta la, i chhungte hmakhua tur a thim i ti viau lo maw? A tih chuan Chhuathanga chuan, Chuti zawng chuan a dik alawm. Amaherawh chu chhungte kan chhuan lam zel dawn chuan engtikah mah midang tana tangkai hun kan nei thei nang. Chu bakah, kan han van duai ngei ngei dawn e tihna pawh ni lova, hmeichhia ang maia mai ang a tih mai mai indan tir chu ka rilrem zawng a ni hauh lo mai. Tia lo hnial tak zelah chuan Thawmvunga pawh chuan dan tum buai loh chu tha in a hre ta zawk a. Chhuathanga hnenah chuan eng pawh chu ni se, zanin lamah pasal tha Thanruma chu hmu phawt ila, A rem min ruatpui dana zirin kan chin tur chu a hriat mai theih turah a ngai ang, a ti ta zawk a. Tichuan titi bawrh bawrh chunga kal zelin zanriah ei hma deuhin khua an lut a, kawtchhuah pawh thu muang tawh lovin khua an lut nghal a. Zan lama Zawlbuk lama inhmu tura inthlahin mahni in lam ve ve an pan zui a. Zanriah ei kham a ni a, Chhuathanga pawh an chhungkua an lo vah chanchin te an sawi nak nak hnu chuan Zawlbuk lam panin a chhuak zui a. Zawlbuk a han thlen chuan Chhuanthanga leh Thawmvunga thutna bulah chuan thut hmun remin an titi chu a va zawm ve a. Rei pawh thut hma chuan midang pawh chu lo lut ve sap sapin Valupa in nula rim tawh tura a rawn tih takah chuan Chhuathanga pawh midang ang bawkin Zawlbuk atang chuan an inzui chhuak ve a. Chhuanthanga'n zanin khawi lam a len nge inrilruk tia a zawh chuan Thawmvunga chuan Pasaltha Thanruma va hmuh lawk kan ngai a tia lo chhangin Nang khawi lamah nge rilruk tiin a zawt let ve a. Chhuanthanga chuan Lenna tur em em pawh ka hre lo tia a chhan lai chuan. Zawlbuk atanga rawn chhuak renga chuan a tawng chu a lo hre pha a ni maw? Ti rawh, a u a awm loh lai hian Lianpui zu rim ang. Tiin a rawn sawm a, Thawmvunga chuan, Zu rim tak teh u, amah chiahin a awm a, a khua har viau tak ang. A lo tih chuan Chhuanthanga chuan renga chu hnial nuam ti tawh hek lo le. Lianpui rim tur chuan an kal ta a. Chhuathanga leh Thawmvunga pawh chu rei awm bik lovin Pasaltha Thanruma te in lam pan chuan an kal ve nghal a. Thanruma te in an va thlen chuan a nupui Parliani chu an lo chiau au vatin an thutna tur te a lo kawh hmuh zung zung a. Pasaltha Thanruma chuan tapkawma thu a a vaibel pak talh talhin Chhuathanga te hnenah chuan, Eng thil nge ni ta? Nula run kai lova helam lama in rawn luh tak mai. Tiin a zawt a, Thanruma chuan, A, eng dang ni lo ve. Kan nula rim tur hre lo kan rawn chuang kai ngawt mai nih hi. Tia a lo chhan chuan Thanruma nupui Parliani chuan, Awi lo loh tur a nih chu. Tlangval dang zawng zawng pawn lenna tur an hriat laia kan pasal tha ber ten lenna tur in vaih hi ka ring lul lo ve. Nula hrilh pawh in tihai viau zawkin ka ring, a lo ti ve a. Chhuahthanga chuan, Keini thian dun hi zawng, khawilam nula mah hian min be tha chak lo va nia nge? A lo tih chuan Thanruma thung chuan, Fiamthu lam kha chu duh tawk rih ila, engmaw in rawn kal chhan chu nia. Tun ang hunah chhan tha tak a awm loh chuan in rawn lan ka ring hauh lo mai. Tia zawh leh takah chuan Thawmvunga zawk chuan, Ni e, pasal tha hmaah zawng kan inzep zo lo a nih ber hi maw? Tiin an kal chhan chu a han sawi zar zar a. A sawi zawh chuan Thanruma chuan, I sawi ang khan khua leh khua indona thlen thei a ni ngei a, amaherawh chu Lal hnenah thlen la, a lo hnial che chu ka va ring lo em? a lo ti a. Thawmvunga chuan, Kan rawn pemna a la rei lo bawk nen, boruak tha lo thlentu ka ni thei si a, min lo uksak duhin ka ring lo deuh a. Kan hreh deuh mawle, tia chhan chuan Thanruma chuan, I rawn pemna a la rei lo viau a, kan khaw tana chhawr rim ber i ni tho a nih si hi maw? Han thlen reng reng phawt lah, a lo rem ti ta lo a nih leh rem dang kan ruat leh mai tur lah ni. A buana hma a kher tih ang maia a eng amah hmaah huphurh ngawt tur em ni dawn le? I tum chu lo puitlin thei ta lah, Lianpui khuh amahin i hnutchhia mai dawn tihna em ni? Tawng thu chhe lova, a chhe ber te han thleng lah i nau chan tur khuh a ngaihtuam viau dawn a nia. I thil tih tum hi i ngaihtuah chiang meuh maw? A tih zawm leh a, Thawmvunga chuan, Nia, amah vang khu a nia a tir pawha ka um zui lohna chhan chu. Hun remchang ka dap ru thin a, ka hmuh mai loh bakah Lianpui khuan a rem ti lo nen. Ka pam tul leh thin a, mahse tun tum chu Lalthu a zirin kal ngei ka duh tawh ni. Lianpui chu Thanga te inah hian a lo awm rih ang a, khuanu venna zarah eng em kan han tawng lo turah ngai ang. Tiin a lo chhang a, Thanruma chuan, Ni e, eng em in han ti lo turah a ngai ila. Lianpui chu rawn ngaihtuah duh suh ang che. Keini pawh kan awm reng alawm. I han kalna turah pawh chuan tul i tih chuan ka rawn zui ve thei reng che ania, a ti a. Thawmvunga chuan lawmthu a hrilh mawlh mawlh hnu chuan, Tun tum chu rawn tel lo phawt la, a tul tak leh ka rawn pur dawn che nia. Ka pur ber tur pawh i ni alawm, a lo ti a. Thanruma chuan, Engtik nge chhuin tum reng reng? Tia zawh leh chuan Thawmvunga chuan, Lo hi han zo phawt ila, Lalthu a zirin kan chhuak zui nghal mai ang chu ka lo ti. Tia chhan chuan Thanruma chuan, Nakzan lamah Lal hnen chu han thlen ula, ka rawn telpui ve dawn che u nia, a lo ti a. Pari chuan, Thanga hian a rawn zui ve dawn che tihna em ni? Tiin a lo zawt a. Thawmvunga chuan, Rawn tel ve duh suh ka ti a, a tum lui tlat chu a nia. Kan indang zo lo dawn a nih hmel, a ti a. Tichuan eng eng emaw sawiin an inkawm ta reng a. Lenghawn ar khuan hun thlenga an len hnu chuan Zawlbuk lama kai turin an ṭinsan ta a. Chhunzawm zel tur.